Rameli 17 channel lo ngaithla thin tute ka channel hi i ngaihthlak duh zawk anih chuan min lo like a min lo subscribe sak a tin min lo share sak tur pawhin kan sawm hmasa che a ni. Zopui mi chak kulh thanga bungriatna Sangvunga leh Manghrima te chuan tlangval hruai te nen chuan an kawpiah tlang a Zobuang ngaw an tih ah chuan thingbul phenah tawmin an hnuchhui te chu an en thla reng a. An tlangval hruai pakhat chuan tu khua te nge maw ni le aw ral do kan nei ngai si lo va mi pawi sawi lah kan nei bawk hek lo va engvanga khung zat zat rawn thawk chhuak nge maw ni le a han ti a tlangval dang te pawh chuan kan lal hian tu lal mah a inchem har pui ngai si lo va duhamna vanga rawn kal nge phuba lak an tum aw ni ang an rawn ti ve a Manghrima chuan. Sangvunga melh zeuh pah chuan tah hian lo awm ula, Sangvunga nen hian tu khua te nge an nih kan zu fiang e tih leh thawm hlim taka chhuan rual a. Tlangval te pawh chuan silai nen an lo veng ve bawk a. Sangvunga te chu an hnuchhui te buk kiang lawkah chuan an thu ran a, Hnahthial leh changel a inhliahin che lo chang lo chuan an tawm reng a. Buk lam atang chuan pasal tha tih hriat tak hian a tlangval hruaite bulah chuan Zopui khua run kan tum a ni a, an lalpa chhunliana lu hi kan la ngei tur a ni. Tin, keini khawthum infin kan nei a, anni pasal tha pawh nei mumal lo an ni a. An chhuan ber mang hrima lah tar a ni tawh a, kan tam hneh hrim a, chuvang chuan Zopui khua te hi chu bel chhunga sa ang chauh an ni. Nak zan zan laiah Zopui khua luh kan tum dawn a, chuvang chuan in silai te kha en dik hmasa ula, hneh sa te lu la tur kan ni a, chet sual a awm tur a ni lo, a han ti dap dap a. Sangvunga chuan chu pa hmel chu a han hmuh chuan a thin a rim kher mai. Manghrima chuan, Vuma pa, i hmel hriat zawng te an ni em? ti a zawhna pawh chhang tha thei lo chuan a chang a thial ri bap bap a, a tha khur lek lek a ni. Manghrima chuan hrethiamin, Thiana, insum hram hram rawh. Pasal tha chet hun a la ni lo ve. A hun a thlen tikah erawh zawng insum ngai lovin kan che dawn nia, a ti a. Kan Lalpa vungtawi thuchah kan hre theuh a, Zopui Lalpa lu la tu tana lawm an a siam lah kan hre vek a, kan Lalpa hian a tiam tawh chu ti hlawhtling thin tih kan hriat kha. Tin, an Lal fapa te zin chhuah lai a ni bawk a, kan enthlatu ten an luh khan leh an khawthleng ten en fel vek tawh a. Hnehna changin kan haw ngei ang, in duh duh hmaiah leh sala in hruai thei ang a, Zopui Lal fanu erawh kan Lalpa hmaiah kan hawn ang a, a bak chu in ta a ni mai, a han tih chuan tlangval rual te chu an phusa nasa kher mai. Vungtawia chuan Zopui Lal chhunlian hi thik em em mai a, thah a duh hial hi lo ni a. Zanlai an but reh hnu chuan Sangvunga leh Manghrima pawh an tlangval te awmna an pan nghal a. Sangvunga chuan, Tlangval te u, lo ngaithla ula, khung kan khua rawn run tumtute khu Vungtawia khaw tlangval te an ni a, an ni bakah Vungtawia unau te phung bawmah sawmin mi zahnih dawn lai mai an rawn thawk chhuak a, Manghrima ho hian lo va tlan let thuai ula, keiin in hnu thup pahin leh an chet dan tur thli thlai pahin hnung ka rawn dawl ange, kan lal inah tlan lut ula. Manghrim, kan Lalpa kha thil engkim hrilh la, an in hmalak dan tur a hria ang, tiin ro a rel nghal zung zung a. Manghrima chuan, Keiin in hnu ka lo dawl zawk ang, Vawma pa, ral relah i thu fing zawk a, kan Lalpa nen pawh in ral rel a fuh zawk ang, unau hmel hai hunah khua ka rawn lut ve ang, kal thuai zawk rawh u, ti chuan a rawn hnial a. An tlangval hruai zinga upa ber chuan, U hrim, u vung, kan khaw innghahna leh mipuite thlamuan thin tu ber in ni a, kei leh Zalian hian in hnu kan rawn dawl ang a, ngaihtuah awm kan awm bik lo vang a, in pahnih hian khuaah in awm a ngai a ni. Khaw luh khan pahnih chiah kan nei a, chuvang chuan kan tlangval te hmahruai tura in awm a ngai, tlawmah la lo ula, khaw lamah chuan let hmasa mai rawh u, a rawn ti ve a. Tlangval dangte pawh chuan lo aw tliar tliarin an khaw pasal tha te chu khua a len tur chuan an ti a. Sangvunga chuan, A nih leh le, Zaliana leh Hrangvunga'n kan hnu an rawn dawl ang a, a bak zawngin varṭian hmain lal in thlen hman kan tum ang. Hranga, nangni pawh tlaiah khua rawn luh hman tum ang chu u, Ti chuan an inthlah a. Pasalṭha thinrim thapui a chhuak a, Sangvunga leh Manghrima chu an kal chak ngat ngat khawp mai. An tlangval hruaite pawh thinrimna nena kal an ni bawk a, chauh thusawi pakhat mah an awm lo. A var ṭianah khawdai thleng hmanin hmanhmawh tak chuan an tlan a, Lal in an thlen chuan luh an han dil a, an Lalpa lo la mengin, Lalpa, ral rel a ngai, i upa te ko khawm thuai rawh, Sangvunga chuan ti nghal a. Chhei maw, kan kai tho hlawm ange, tih leh Chhunliana chu chhuah tum nghal mai a. Tlangval pahnih chuan lo dangin, A Lalpa kan awm alawm, keinin kan zu kai tho ange, tih leh chhuah a rual a. Manghrima chuan Vungtawia leh a unaute an ni a, mi zahnih vel an ni. Nakzanah khua an rawn thleng ang a, tiin an Lalpa chu lo hrilh a. Upa te ho pawh rawn thleng thuaiin an kim hnu chuan Chhunliana chuan, Kan vung tawi a bawk maw? Tun tum chu ngaihdamna a tel tawh lo ang. Ka upa te leian nu nau te leh upa te hi lo inthiar fihlim pui ula, keimah hoin ral kan nawr ang a ti ta riap mai a. Sangvunga chuan, Lalpa ven che hi kan tih tur a ni, lo insaseng phawt mai rawh tiin a lo hnial thuai a. Manghrima pawh chuan, Lalpa i tel kher a ngai lo asin. Sangvunga nen hian kan tlangval te kan lo ho ang e, nang chu kan khaw tan i awm reng a ngai tiin a lo belh ve bawk a. Upa te ho pawh chuan an lal meuh ral han bei leh tur chu an phal lo nasa kher mai. Chhunliana chuan tun hma atanga kan buaina hi intan tawh a ni a, a tawp thlen nan ka beih ngei hi tul a ni. Min ngaihtuah lo ula ka sawi ang khan Nu naute chu kan upa ten kan khawtawm buk ah lo veng sela, a bak zawng in ral kan nawr ang a ti a. Manghrima chuan, A nih leh le, Lalpa, i tih tlat chuan kan ral te hian khan hni atang hian min rawn nawr an tum a, za ve ve insemin khua luh an rawn tum dawn a, kan chet vat a ngai a ni a han ti a. Chhunliana hi ral rel leh ral beih thiam a ni a, lal ni mah se pasal tha zia a la peih tak tak chuang lo va. Chhunliana chuan Tlangaupa khaw mipui zawng zawng lal mualah kalkhawm vek tur tih zu puang tawh a ti a. Tlangaupa chuan ral an hnai a, lal mualah mi zawng zawng kal nghal vek tur tih chuan a au loh lo va. Mipuite pawh hmanhmawh takin lal mual lam an pan thuai a. Chhunliana chuan, Tunah hian ral zahnih vel Zobawm ngaw ah an awm a, ka upa te ho hian nu nau leh tar chak vak tawh lo ho hi kan khawtawm buk lamah tukṭhuan ei khamah in pan ang a, tlangval zawng zawngin ka hoin ral kan bei ang, tukṭhuan ei khamah tlangval zawng zawng Lalmualah hian kan khalkawm leh vek ang a. A han ti a, an lalpa meuh ral han bei tur chu an ngai ngam lo khawp mai. Mahni in lam theuh panin tuk thuan te in an ei kham chuan nunau ho chuan an khawtawm buk chu an pan nghal sang sang a. Lalpa leh tlangval rual chuan tan hmun tur te enin an khawkhan lamah chuan an awm nileng a. Chhunliana chuan, Ka hovin tlangval 30 chhim lam khanah kan awm ang a, tin Sangvunga leh Manghrima hovin tlangval 50 in tlak lam khan in veng bawk dawn nia. Mi zahnih bawr ni mah se kan tan rual chuan kan hneh em em ang. Vawiin ni chhuak bak hi an hmu tur a ni tawh lo. Zanin zanlaiah khua an rawn lut dawn a, kan khawlei lung rap beltu zawk kan nih angin tumah kan che sual tur a ni lo. Silai hum thei kan tam tawk a, a theih chhung chu silai kan hman a ngai dawn a ni. Tin, kan tum kan hrelh tur a ni lo. Mukhatin nunna pakhat zel a la tur a ni. Khaw chhung an lut tur a ni lo va, tin kan nunna kan chan tur a ni lo. Pasal tha kan nihna kawng a nih hi, tlanchhe tur kan ni lo ve. Zanriah ei thuai ila, kan tanhmun tur lam kan pan nghal dawn nia a han ti a. Manghrima chuan, Lalpa, a tul tawh pah loh chuan i tan hmun lo chhuahsan suh aw a han ti leh hram a. Chhunlina chuan nui vur vur pah hian, Hrima, ka tlangval te nunna hi ka tan chuan a hlu zawk a, tumah nunna chan in awm tur a ni lo, tin i ho tur te pawh veng tha ang che. Sangvung fate nena ral han beih a chak awm vei nen ka lo tir chhuak daih si a, min ngaidam rawh aw a han ti a. Sangvunga chuan fate nena ral bawh hi a nuam dawn tak e, an awm loh hlanin an zir tur kan lo hnutchhiah dawn nia nui huau huau chung chuan a lo chhang a. An ṭan hmun tur te panin an inring tawh hle a, Manghrima chuan Sangvung i fapa tal awm se la aw, kan Lalpa hi ka ngaihtuah mang e, a kaih za veng tur tal pawh an awm lo chu ni si a, Kulata ṭhian dunin han veng se ka ti mang e a han ti a, Sangvunga chuan Ni e, amah ngawt chu ngaihtuahawm a ni lo va, a hnung han dawl tur tal awm se la, ngaih pawh a dam deuh tur tiin a lo chhang ve a. Zalian te thian dun pawh hmanhmawh taka khua rawn tlan lutin U Hrim helam atang hian mi 150 vel an rawn kal dawn a, tin chhim lam khanah an pasal tha tam zawk mi 50 nen an rawn kal ang tih a han sawi chuan Manghrima leh Sangvunga chu an bei a dawng rilru khawp mai. Mi 150 lo thawk chhuak ai an hlauh chu an Lalpa Chhunliana lama an pasal tha tam zawk an kal tih an sawi tel chu a ni. Sangvunga chuan Manghrim ke aiin i tha le tha zawk a, kan Lalpa the ṭan hmun lamah chuan han kal mai ta che, helam chu rawn ngaihtuah suh, silai kan hum thei vek a, kan hneh em em ang, kan Lalpa kha han veng rawh a ti a, Manghrim pawh chu hmanhmawh takin an Lalpa the ṭan hmun lam chu an pan nghal thuai a. Hmun tha khaw lamah chuan Kulhthanga leh Darpui chu An in awm rawt hi ni mai a, an in kalsan thei lo chu ni. Vawmthianga chuan, Kula, khatia i awm reng chuan hmun tha Lalpa hian a ngaithiam lo ang. I pa te hi rawn kawm ve la, Darpui chu a nu in a awmpui theih kha mawle, tiin thutak deuh chuan a rawn fiam a. Kulhthanga zak lutuk hawi hai vel chu hmuhnawm tak a ni. Chhuanvawra chuan. Kula, eng ti tih tih a, kan khua rawn lang thut nge mawi nih le? a han ti a, Kula chuan, Ka pa in khawthlang lama thian kai ruma zawng chhuak turin min tir a, kan haw lam kan rawn kual a nih hi tiin chhang a, Zanin heta ri a, naktuka khaw lam pan kan tum nghal a ni a han ti leh a, Vawmthianga chuan, Ka pu, i fanu vang hian kan haw thei lo ang tih ka hlau hlel lo ve. Kula lah hian hna berah neih a tum si a, tihian Kula hi lo mikhual rih ula, kei chu Varṭianah kan khaw lam ka va pan ang a, man leh mual te kengin Darpui nen kan rawn hruai leh mai ang chu Remi ti em thu tak zet chuan a han ti a. Kulhthanga chuan Vawmṭhianga chu rawn bawhthlu nghalin hmun ṭha lal in chu an buan zawl hi a ni ringawt a ni hawt a, lal chhungkaw te pawh chuan an hlimpui khawp mai. Khua te lo var a, Zopui pana chhuah chu an tum nghal a, Darpui leh Kulhthanga pawh an inthlah hlei thei lo. Kulhthanga chuan remchan ve leh ka rawn zin leh thuai ang, Darpui dam takin tia inthlahin an khaw lam an pan nghal a. Kawng tum bel tak a awm avang chuan an kal chak khawp mai, ni tlang dawnah chuan an khawtlang lan theihna chu an thleng der tawh a. Riahbuk pawh saw lo chuan an kal zel a, thingbul belin an mu mai a. Zanlaiah kulh thanga chu tangharin zunram te thiar a, mut leh han tum chu an khaw lam pana meichei meichher inzui de va va chu va hmu a, vawm thianga kai tho nghalin, Thiana, kan khaw lam hawia meichher inzui khui hmu em? Chhiat tawk an awm nge ni anga ral ho ni ang? A han ti a, Vawmthianga chuan, Kan khaw tlangval te chu ni se, meichher khu a inzui duah duah awm si a, a khat danah khuan ral an ni ngei ang, tirawh hmanhmawh takin tlan ila, khua kan thlen khalh hman ang, tiin an silai leh iptipui lahin an khaw lam chu an pan nghal a. Bungriatna a lo tawp leh ta. Ka channel min lo ngaihthlak sak thin tute hriatthiamna ka rawn dil duh a, tun atang chuan kar khatah vawi hnih emaw vawi thum chauh video thar ka rawn dah thei tawh dawn a, khawngaih takin ah kan video te min lo ngaihchan sak hram hram turin ka rawn ngen cheu a ni. Ka channel te hi min lo like a min lo subscribe sak a, min lo share sak tur pawhin kan ngen leh bawk cheu a ni e. Zopui Michak Kulhthanga. Ziaktu HK Lalsangzela.